Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawmei Isaia bung 55 chang 11 na. Chutiang bawkin ka ka atanga ka thu chhuak chu ka thu chhuak ka thu chhuak chu a awm ang. Engmah tih nei lovin ka hnenah a kir leh lovanga ka duh ang chu a ti zo zawk anga. Thil ti tura ka tirhnaah chuan a hlawhtling bawk ang. Habakuka bung hnih chang thum tlar tawpna lamah rei deuh mah se nghak rawh. A lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lo vang. A thu kan chhiar te, Lalpan kan za atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Zanina kan thupui tur chu ka ring tawh a, ka ring mek a, ka ring zel ang tih a ni a. He mi thu Pathianin min pek a lo pian chhuah dan hi testimony ka sawi anga zanin chu Pathian min pek ang chumi testimony beh chhan chuan kan puan ve ka beisei a ni. Hei Pathian khawngaihna zarah kum 2020 atang khan kan kohhran EFCM Myanmar-ah Mission lamah Director hna Pathianin kohhran te hmangin min thawh tir ve a, tun hi ka term a zo dawn a, hma kar leh lawkah khian kan inthlang anga thlan nawn theih ka ni tawh lo a, term hnih ka thawh tawh avangin chu chu tun hun tun kum ruk chhunga Pathian min hruai dan te ka ngaihtuah let hian ka lawm em em a. Rintlak Pathian a nih zia insit chung rengin, mahse amah ring tlat siin, insit tak siin kum ruk chhung hun ka hmang a. Tichuan chumi karah Pathian hnathawh tam tak ka hmuh rualin ka tlin lohna avanga ka rilru beidawn chang pawh tam tak a awm a ni. Tichuan nikum hmasa atang khan kan nu hianin Zoom kaltlangin Zoom hmangin lehkha a zir a, MA Counselling, Master of Art Christian Counselling a zir a, kum hnih chhung a zir a, hapta khatah zan li. Chu chu tun Pathianin rem a tih chuan February ni 14 hian degree la ve tawh tur a ni a, Rangoon-ah Tahan atanga Rangoon kal tur hian air ticket man hi nuaih sarih leh singkhat leh sangkua a ni a, one way. Pahnih, kan nupa kal, amah chauh han kal tir ai chuan kum sawm tel kan lo tawngtai tawh anih vangin nupa kal kan tia Pathian hnenah kan dil a, kan nupa chuan nuaih 28 chuang lai mai up down in a ngai a. Kalemyo atanga Rangoon inkar hi Rangoon atanga Bangkok inkar one two way leh Kalemyo to Yangon one way hi a inhen tawk vel a ni. Chutiang khawp chuan kan ram chhung air ticket man hi a sang em em a. Lei lam atang lah chuan kal chi a ni bawk si lo. Chuvang chuan Pathian hnenah hlan chungin Pathian rinchhanin air ticket chu a bain kan han cut tawp mai a, a kan cut na nu lah in inneih ang ang min pe zel dawn nia an ti a, tlem tlemin kan pe a, kal lam man chu kan tlak ve a, haw lam man tur hi Pathian hnenah kan dil a ni. Tichuan kan hnung kar khan kar kal ta khan kan ti mai ang chu. Kar kal ta khan Kohhranin Mission Field thar Pathianin rem a tih chuan kum tharah kan hawng dawn a. Chu mi field thar hmunah chuan kan President nen hmun ram lei turin min tir a, kan sum neih chhun chhun kengin chu chu hmun ram kan han lei dawn a, kan han kal a, kan leina tur te nen kan han inbia a. Chutah chuan ah rin aiin Pathian hnathawh a lo lang a, awlsam takin kan inbe rem dawn emaw tih laiin kan innawr deuh hlek a, chu chu Pathian zarah Kan inberem thei ta a, darkar chanve darkar khat dawn lai kan indawr hnuah. Chutah chuan lehkha kan han siam a, lehkha ah hian kan leina zat kha ziah tur a ni a, in lei thin, hmun ram lei thin chuan in hria ang a. Hei Kohhranin keima hmingin an lei a, ka ta chu ni lo a, Kohhran ta a nia, mahse keima hming a lei a ngai a, a chhan chu Kan ramah chuan khatianga Kohhran hminga lei tur khan thil awl lo tak a ni a, khitah Central sawrkar atanga phalna lak a ngai a, chu chu inhriatthiam tawnna in ti hian kan inlei kual thin a ni. Chu chu ka hmingin kan lei a, lehkha kan siamnaah chuan kan leina man zat, kan inbiak remna zat kha ziak tur a ni a. Mahse, min ziaksak tunu khanin An chhiarna man zat a min ziah sak kha a tum a, cheng tam tak a ni. A inkar inhlatna chu min hniam a chu. Chu chu vawi hnih lai mai hei in rawn kalna hla si a, in kalkawng manah leh in thingpui manah hei hi chu kan chhiarna reh thian ziak mai ila a bang min pek zat a chuang zawng hi chu in ta tur a ni mai alawm min tia. Lehlamah kan zinna tur atana man kan mamawh lai tak a lo ni. Chumi chuan ticket zawk lovin railway thlen hunah chuan tur kan kha vek dawn a, a chuang zawk mah ang tih tur hi ni a. Amaherawhchu ka rilru ah Lei man chu lei man a nia, kawng man chu kawng man a nia tih khan rawn lang a, chutiang chuan ka hrilh a. A neitu nuin chuti bawk chuan min ti leh a ni. A engpawh ni sela, kan chhiarna zat ni lo deuh tlem te tal i bel ang an tia, e ni lo ve, lei man chu lei man a ni anga, kawng man chu kawng man ni rawh se, lei man chauh kha ziak rawh u. Thil dik lo tih ai chuan a dik hit lo ngai ka ti a. Tichuan, cheng nuaih eng emaw zat kan air ticket man aia tam khulaia Rangoon kan thlen hnua kan pocket money tur thlenga daih chuang liam tur zawk kan fate thla khat fee thlenga daih tur kha ringlo mite pahnihin vawi thum lai mai chutianga min tih hnuah chuan ka hnial ta zel a ni. Ka hnial fithla tawp a. Lei man chu lei manin a kal a, kawng man chu Kohhran hnenah tikhan ka report leh dawn a ni. Chu chu kan sawi duh zawk taka chu ka mamawh lai tak, ka mamawh zat chuang liam tur kha thlemna ka tawk a ni. A thlem lo a ni. Thlemna ka tawh hi Burma tangka chuan nuaih 30 chuang a ni. Mahse, chu cheng nuaih 30 chuang chu Dik lo taka lak ai chuan a dika chan kha ka thlang ta zawk a ni. A chhan chu ka ring tawh a Pathian hi. Ka ring zel anga ka ring zel bawk ang, ka ring mek bawk a ni tih hi ka thinlungah hian a riak reng a ni. Chuvangin Pathian thu chu Pathian chuan thu ka sawi tawh a, ka sawi angin a thleng bawk ang. Ka thu chu thil tih nei lovin ka hnenah a kir leh lovang a ti a, amah kan ring a, a thutiamah kan innghat tawh a. Lehzelah pakhat kan sawi leh anga January thla Kum tin hei kan tih dan thin a ni a, January thla hi first fruit, thlai thar kan tih ang chu, thlai kan ching ve lova kan thlai thar a nia. January thla kan hlawh zawng zawng, January thla hlawh zawng zawng hi Pastor kan pe thin. Chu chu kan tih dan thin a ni. Pastor kan pe thin. Kumin pawh chu January thla hlawh chu Pastor kan pe vek a, Pastor pakhat hnenah kan hlawh zawng zawng. Chumi rinna ke kan pen lai tak lehlamah Rangoon kalna tur kawng man tur leh khuta kan hman tur nen, kan fate fee tur nen, kan mamawh leh in lam bazarna tur nen chutih laia cheng a nuaih sawm tela thlemna kan ti dawn nge, fiahna kan ti dawn nge han pal tlang ve chu mi tan chuan har lo mahsela mamawh lai chuan a har ve ni. Chu chu thla hlawh, January thla hlawh kan pe tawh si, hlawh la leh turin February thla tawp nghah a ngaih lai lehlamah Pathian rinchhanin thil kan lo ti tawh si, chung rilru insual lai tak chuan lei man chu lei man ni rawh se. Ka ring tawh a, ka ring mek a, ka ring zel ang tih hi ka rilruah a lo lang a. Chu thuah chuan ka innghat a, zan ina kan thu leh ninga kal ta a Facebook wall a ka post thu kha Lalpan min pe ta a ni. Chu chu ka ring mek a, ka ring zel ang a, ka ring mek bawk a, ka ring tawh a, ka ring zel ang. A chhan chu rei deuh mahse nghak rawh a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lovang a ti. Pathian hi a tlai ngai lo a ni tih hi ka ring nghet tlat a ni. La chu mi testimony atang chu mi atanga zan ina thu hi lo piang a ni a. Chutah chuan Nova chanchin hi ka rilruah hian a rawn lang vang vang a, Nova kha Pathianin lawm thu a pe a. Mi khang hun lai khan khawvel mi an la tlem a, amaherawh chu an sual em avangin Pathian thu ai khan anmahni nawmsip bawlna leh anmahni kha an inring zawk a. Novan Pathian thu a va hrilh khan an lo nuih zat a ni. Thil ni thei lo va ni. Mahse thu petu leh thu hrilhtu kha Pathian a nih tlat avangin Nova chuan Pathian kha ring bur mai a ni. Tichuan lawng tuk reng rengin tuman Tlang chhipah lawng an tuk ngai lo, tuifinriat kamah lawng an tuk thin. Mahse Noah erawh chu tlang chhipah lawng a tuk a, kum za, kum 120 a rei a ni. Kha mi chhunga sawiselna a tawh tur te, beidawnna hmanga diabolana a rawn beih tur te leh miten hmuhsitna leh tihelna a an hman zawng zawng kha chhang let miah lovin chung chu a thlarau chaw a hmang ta daih niin kei chuan ka ring a ni. Chuta tang chuan ngaihtuah let ta ula, Pathian thu Pathian rinchhana ke kan pen laia sawisel leh tih lo, Pathiana inring vei a, Pathiana rinna ka nghat a ti a, Pathian hming a lam a lam a, saw engmah a nih loh saw tia tih elna tawngkam Lal Isua Kraws-a an khen beh laia Pathian Fapa ka ni i tia ni lawm ni? In la thla la min chhandam la keini pawh min chhandam ta che tih tih elna tawngkam khet hetiang hi Pathian kan rinchhan lai tak, kan rinchhanna rah kan la seng hma te hian kan tawng duh khawp mai. Ngati nge ka tawngtai ka tawngtai a a rah ka la seng theih miah lo. Sawmah pakhat pawh ka pe ve a, rina thlai chi pawh ka tuah a, tichuan thlai thar te pawh ka thla hlawh atangin ka pe, ka hlawh te pawh ka pe, ngati nge a rah ka va la seng si lo ve. Ka theih tawpin Pathian thu zawmin rawng ka bawl ve a, ngati nge a rah ka va la seng si lo ve. Tihna. Tichuan chutih mek laiin kan thenrual tha te emaw kan chhungkhat laina kan thisen zawmpui leh pasal nupui tiang te ngei pawhin min lo tih el chang te pawh a awm mai thei. Khang zawng zawng kha thlarau dana dawngsawng turin kan rinna hi a chak leh keimahni pawh kan intuai thar zel a ngai a. Chu chu kan kailawn step tur atana Pathianin a lo dah zawk leh khang mite ka kha va ti chip turin keinin tih a ngai miah lo. Ngawi renga Pathian thu kan zawm a, rinawm taka ke kan pen phawt chuan min ti eltute ka kha Lalpan a ti chip ang a, an ka atangin fakna leh chawimawina kha a rawn ri chhuak zawk dawn a ni. Chu chu a thlenna tur hian kan ring tawh a, kan ring mek tur a ni. Chu chu Pathian Novana Pathian a beiseina kha leh a rinna kha a thinlung lei ti hnawngtu ah ani chuan a hmang niin ka hria a ni. Chu chu keini pawh kan nih ve a pawimawh. Abrahama'n kum 25 chuang kum 25 chhung Pathian thutiam lo thleng turin a nghak a, mihring zawnga ngaihtuah chuan thil har tak a ni. A fapa tur an la piang si lo, ro a ngah si a, Sum leh pai a ngah si a, Eleazar-a hi em ni ka roluahtu tur tiin Pathian a zawt tawp mai a, ni lo ve i ril a rah a ni ang a ti. Ismael-a rawn piang leh a, Ismael-a hi ka roluahtu tur em ni? Ni lo ve, i nupui Sarai, Sari lak atangin fapa i hring ang a, a hmingah Isaka i sa ang a la ti leh, chutah pawh fapa a la pe mai lo, kum sawmte la la nghah tir leh a ni. Chu chu. A lo thlen, a lo la thleng lo, kum 84 sarih a nih khan vantirhkoh pathum mikhual an nei a. Pakhatin khawnge sarih a tia puaninah ei tur a siam a, nakum hetih hunah hian fapa a hringte sarih a nui a ni. A awmzia chu. A rei tawh a, a ring tawh bik lo. A ni lah riat kua ni tawh a. Chutiang chu ni han mitthla chhin ta ula kum 84 rai tur chuan tih ngaihna a awm lo. Mahse Pathian thu a ni. Chuvangin a chang chuan Pathian thutiam hi tisa taka lo dawnsawn chuan nuihzathlak dawn dawn te hianin a awm duh khawp mai. Mahse Pathian chu a thutiamah a daw ngai lo va, dawt a sawi ngai lo va, a thutiam a ringhlel lo va, a sut a zuk ngai hek lo. Rinawm takin a thutiam chu a vawng a, keinin lo theihnghilh tawh mah ila Pathian chuan a hre reng a ni. A thutiamah khan a ding nghet tlat a ni tih hi kan hmu thei a. Tichuan Josefa kha kum 17 mi a niin a unauten an hralh a, a pa hnena awm chhung zawng tih el leh thikna kha a tawng nasa a, hralh a nih khan sal a ni. Tichuan sal a nih hnuah Potifara hnenah khanin hralhin a awm a, tichuan Potifara bawi rinawm a inchhung bungrua engkim a neih zawng zawng enkawltu-ah dah a ni a. Tichuan rinawm takin a pu ro chu enkawl a, a pi in a ngaizawng a nitin min mutpui rawh tiin a thlem. Rinawm takin Pathian a ṭan a ni. Chu mi rinawm taka Pathian a ṭan mek lai chuan Pathian thu ah nghet takin a ding a, a pi in Tumah an awm loh laiin Josefa chu a thlem a, a puan a pawt thla mutpui turin Josefa'n ka Pathian hmaah he sual lian tak hi engtin nge ka tih theih tiin a tlan chhiat san tan inah khung a ni ta a ni. A khan zawhna a zawt miah lo, zawh awm pawh a ni reng a ni lehlamah chuan, mahse a zawt lo. Enge zawh tur? Lalpa, i tan ka rinawm a, sual ka kalsan a, ngatinge he rip chhungah hian min dah tak si? I thu zawmtu leh i tana rinawmte chu chawimawite kan hlawh hlawh chawimawi hlawh hi kan phu ve lawm ni? tia zawhna pawh awm ve thei tak a ni. Mahse, hla siamtu in chawimawi phutin rawng ka bawl ngai lo a tih ang khan Josefa hian a rinawmna rah kha seng nghal a tum mai lo. A rinawmna rah a seng loh avangin a vui hek lo. A Pathianah chuan a rinawm zelin a Pathian chu a ring zel a ni. Kum 30 mi a nih khan a beisei ni lo, a rin phak bak aia nasa a chawimawina Pharaoh hnuai chiah Aigupta ram Prime Minister nihna Lalpan a pe ta a ni. A dil a ni lova, a dream pawh a ni hek lovang a, mahse Pathian thutiam a ni. Chu chu sala a chhuak mai ni lovin lal a ni ta a nih chu. Engvang nge tih chuan a ring tawh a, a ring mek a, a ring zel a chumi rah chu Lalpan a seng tir a ni. Chuvangin zaninah Pathian thu kan zawm a, Pathianah rinawm takin kan awm a, Pathian thu ah rinawm takin kan ding a, chutih laiin a rah kan la seng loh avang hian kan phun nawi tur a ni lo va, a rah kan seng loh avang hian Pathian hi kan phatsan tur a ni lo va, kan beidawng mai tur a ni lo. Kan rina kha kan ring tlat tur a ni. Chu chu a rah kan la seng ang. Entir nan, Davida chu lal tura hriat thih a nih khan naupang te a ni. Jesaia fapa naupang ber beram veng mai a ni a. Goliatha pawrh an lo uar ta a, Saula'n a sang a sang, Davida'n a sing a sing a tiin an au ta a, nu ho lah hi an lo pawrh thei lutuk a, ni lo lo thleng hianin a tul lo thleng thleng hian an lo au nge mawni dawn ni, a khatiang kher khan au lo sela tha tur nan. Mahse, Saula rilru ah khan chapawna sual a rawn lut a, thikna sual a rawn lut ta a, chutah chuan nu ho au hla avang khanin An buai ta a, thah tumin a um ta zak zak mai a ni. Au loin ngawi ve mai mai sela, a va lawmawm ve, Lalpa ropui ber rawh se ti sela chu mihlim ho angin hei ha hallelujah amen lo ti se chu zo mai tur. Sawlan a sang a sang, Davidan a sing a sing an tih rawk a le. A um a um ta a ni. Amah erawh chu Davida rilru kha ropui tak a ni a. Pathian kha a ring ngar ngar a, Sawlan thah a tum a, a um mek lai pawhin Lalpa hriak thih chunga kut thlak hi ka tan a thiang lo. Lalpan a tih tihin ti rawh se, a ti mai a ni. Entir nan kan kohhranah pastor pakhatin min lo hmu thiam lo pawh a ni thei. Chutiang bawkin kan hruaituten min lo hmu thiam lo ni thei. Chutiang bawkin kan kaihhruaiten min lo hmu dik lo pawh a ni thei. Thah tumin min la um em hleinem tak takah chuan. Eng emaw sawisel hlek kan tawhin Lalpa eng a ti ta nge kan tia tap hnapin Pathian hmah kan kun a, a ni lo. Pathiana kan rinawmna nana chuan Pathian hriak thih chu keini khawih thiang a ni lo va, Lalpan a tih tih in ti mai rawh se tih mai tur. Davida khan lal ni turin politic a khel miah lo. Mahse a hun takah chuan Pathian thutiam kha a famkim mai a ni. A ring ngar ngar a, a rah a seng a ni. Chuvangin lal zawng zawng zingah lal ropui ber tih theih tur zinga mi Solomona ai mahin Davida kha a lar ta zawk a, Pathianin ka thinlung ang pumi a ti ta ngat mai a ni. A lal hnuah pawh Saula fate ho zawng zawng kha thah vek tur a nih laiin ani chuan a fapa Saula fapa danina a phal miah loh kebai piang sual sil awng lal inchhungah lal chhungkaw zinga tel phal lo kha Davida chuan a dawhkan a kil tir ngat a ni. Chutiang khawp chuan Davida kha a thlarau a danglam. Chu chu keini pawh Pathian kan beiseina sawisel do leh i sik kan lo tawng a ni mai thei e. Mahse, kan rin tawh a chu ring tlat ila, i ring zel ang u, a rah kan la seng ang. Chu chu Pathian hnathawh dan a ni a, Pathian chu a thutiamah a do ngai lo. Sawmah pakhat dik takin kan pe. A rah kan seng leh seng lo tunah kan hre lo a ni mai thei, mahse i pe zel ang u. I pe zel ang u. Kan pek zel chuan A thutiam chu a famkim mai ang. Rina thlai chi kan lo tuh kan pe zel ang. A thutiam a famkim mai ang. Thlai thar kan pe a rah kan seng mai ang. Pathian hian kan ko ah hian rit tak engmah min phur tir a tum ngai lo. Kan thlarau nun mil tawk zelin a thu hi zawm tur min hrilhfiah mai a ni. Entir nan Mi pangngaiin Psalm number 23 a chhiar a, ring tharin a chhiar ta a. Ring tharina Psalm number 23 a chhiar laia a thlarau nunina a ei theih tawk leh a zawm dan tur tawk kha Thlarau Thianghlimin a hriattir mai. Chutiang bawkin kha ring thar kha a lo puitlin deuh hnuah Psalm number 23 kha chhiar leh sela, kum sawm level khan Lalpan a hriattir mai kum sawm mi nih chuan mi puitling a nih chuan puitling level in a pawl mai. Tichuan, thlarau lama mi puitling tak a nih tawh chuan khami level khan he Pathian thu tho ni si hi Pathian a pawl mai ni. Ni zawk hian kan tisa lam kan en a, phurrit emaw kan ti a, a ni lo, kan inphurh tir chawp mai mai a ni. Chu chu Pathian hi kan ring anga kan ring zel ang, a rin tlak em a ni. Beidawng suh, rei deuh mahse la nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lo vang a ti. Pathian hi a tlai ngai miah lo tih hi ka sawi duh a ni. A thutiamah a ding nghet tlat a ni. Chuvangin i ring zel ang u. Chu keini pawh kan ring tawp a. Fiahna kan tawk a thlenna kan ti zawk dawn nge? Kan san mai a ni. Mahse Pathian hi a tlai dawn lo tih ka ring tlat a ni. Hetiang ang khan ring ve rawh u. Tichuan, rinna ke penna chungchang thuah tuktin Bible ka chhiar tawh ang tih emaw a nih lo le ka tawngtai ziah tawh ang nikhatah chuti zat Chutiang ang tein thil kan lo ti ta a. Ngatinge Bible ka chhiar a ka tawngtai ve fo bawk, Pathian thu pawh ka theih tawpin ka zawm a, ka kalsan ve a sual ka kalsan ve nasat nen. Ngatinge hetiang ang hi ka la tawh zel? Ngatinge tun thlenga malsawmna ka la dawn loh? Ngatinge chawimawi ka nih loh? Kan ti rilru a ni maithei. Diabolana a tum ber chu Pathian ring lova beidawnga Pathian hawisan hi Diabola tum ber a ni. Rinna ke kan pen apiangin beidawnna tur hi Diabola hian a rawn chhawp zel ang. A chhan chu Pathian ropui zia kan hmuh anga Pathianah rinna kan nghat zel ang tih a hlau a ni. Pathian erawh chuan amah kan rina a ropui zia kan hmuh a, kan rin zia hi ani chuan a duh. Kan nun tlawm tak kal tlang hian a ropui zia puan chhuah a duh. Chu chu Pathian thil tum a ni. Chumi pelh soh tur chuan rinhlelhna te, thikna te, itsikna te, duhamna te, hlemhletna te, Khatiang ang thil dik lo chi hrang hrang chapona te uanthuanna te hmangin Diabola hian mi a bei zel ang. Beidawnna te hmangin chung ang chu kan nunah a rawn thleng ang. Mahse, kan ring tawh a, kan rin tawh tawh chuan i ring zel ila, tichuan i ring zel a rah kan la seng. Chuvangin rei deuh mahse la nghak rawh u. I nghak ang u, i ngam ang u. Kan rin Pathian hi a rinawm a ni, a rintlak a ni tih chu a ringtu apiangin a tak hria ang a. Chu mi atanga chuan testimony thar, Pathian thu thar kan dawng ang a, lawmna thar kan chang bawk ang tih hi zaninah kan han sawi theih tawk ni rawh se. Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se.